tun trum chu Jurassic World Rebirth sang ni somni panga release chu kan clear haule dona viewer temin lo thlom zela min lo thlir sak zel turin kanin som masa ani Equator kiang vela ramo cha pui chunga chuan dinos dam chuak tlema zongan la oma chung housing a pathum te chu ramngo mun hriat lawa hian an bi bawane dinosaur DNA then khat chu damdoi siam chuana tana tangkai zian hu chuaka a movie a chuan Zara Bennett chu undercover opsa an hroi tu berane dinosaur DNA le thil dang te zon chuana konga team hroi tu ber chu ani dona ma se thil chu an bei seang lo devin athleng tatlat mai clear car shit lo huna chuan an tan pha ma se chuan tan na huna chuan an thil bei se lo lutok dinosaurs tui tam tak nakin lo kam hring te khovel ti chhevek thei tur chu an va mu chuak ta ne movie in tran na chuan ramngo cha tak chunga helicopter a ron thlok vo mai Saint Island an ti hmuna chuan a ron trumane chulai hmuna lepa chuan scientist te le doctor tam tak te chu an lo je hut huta hybrid species an ti thilnung DNA then khata tangin thilnung engmut tak chu siam chuan lo tu mane freezer chamber churon langin dinosaur ronglian tak mai chu an lo da thareng mai chuti lai chuan room pakhata hian specialist pani te chu manmo takin an tlan lut thilom dana chuan lep chung bo ruak hri laka ve na chu alo him tok lawalo ne na thok te chu an sahim na zongin an phi ruai mai automatic glass door chu a in khar ngala vandoi thlak takin mi pakhata lo chuak ve man tlat lo chuti lai chuan dinosaur lian tak hybrid species an siam cha freezing chamber an da chu aron thawa aron pum hom ta mi mai sin chu khopui chung lagin aron in thlak zui dinosaur lem lian tak banga an zia ta chu an lo nod re na samaya khopui news report in atarlan danin brachiosaurus dinosaurs nim hring ai chi lian tak mai chu ven himna huna train lo tlan chuaka mi puite chu traffic jam na sa tak kara an buai hle churam salian tak chu Europe khomol puya a thla dam om chhuna lo ne traffic jam kara chuan mi pakhat Martin Krebs chu aron lang ve a ani hi Parker Genetic Pharmaceutical Engineering lamami ni in a thona company chuan damdoi chi thar siam chuan lo tum meka hetlai hmuna hian Zara Bennett nen chuan mission poimo tak an lo soidun ani na taka chuan admission hi dan khap thilani a sarkar phallo thil lian takalo ne rep chuan an ruam manna te an hril zungzunga dinosaur pathum chakle hlom tak te atanga an sampul lak chu angai thu chu Bennett chu alo hril an mission an hlotling ani ngat chuan damdoi ro pui tak heart disease ti dam theina damdoi an siam chu tur thu chu krep chuan phur takin asoya ma se chung ram salom te chu khovel lai tak equator naya ramngo cha taka khosan ni thu chu asoya ne chulai mun chu clear kar ni in atri biom zia Bennett chu alo hril na sa hle a ma se chulai mun vapan po ringot po chu khovel sarkar tu te pon aram mi puite an khap khlata lo ne thilom dana chuan krep hian ama maya a thei don lo wangin civil mi na pui thei tur thiam na nei bi galo som ko lo ne Bennett chuan a roina man tur chu an zota krep chuan makta duai som pe ka tiam Zara Bennett chuan a yes rang hle hun lo om zel tura adin mun so nge nan amang thei don ti a hriat chuan Bennett chu a khivur reng mai ne ngoi reng chuan an tlan zela anu dewa chuan museum pakhat khar tura an boi pui mek chuan vathleng hlol mai museum chu fangkol thuakin ma sang huna dinosaurs khovelo opthin to tu te ru ro chu mu theina lo oma krep chuan Zora chu museum lo om Dr. Henry Loomis chu a in mel hriat tir ngal Zora chu an mission tura specialist ani thu Dr. Henry chu a hril ve bokane krep chuan an mission a chuan dinosaurs anung chunga an man thailo pon a DNA tal chula kan tum thu le zirchir an du thu chu asoya chumi tang chuan lunglam damdoi siam chuana konga masona ro pui takan nei thei chu a vei sayane dinosaur terai takan dam thei chan soin lunglian takan nei wangani thu chu asoya chu ber chu damdoi siam na konga an hlotlin na tur cha bi ani thu chu asoina samai an misona an namma saber ero ramsalian tak tri bai om tak pathum te ma chhona ni dona akhir don hle ane an bei tur pakhat chu tuya kho sachi ni in mosa sora sania khomol lama kho sachi om le in taitano sora sani pathum na chu kuizel catholic sania chu van sang lama chu zong chi ani vele heng thil nung tri bai om tak te hi kumza chuang lo nung to ane Krebs le Zora ta chuan
a science thiam na ron manga an mission a tel ve turin Dr. Loomis chu min nge an tum a thiam na awanga mi tam tak nun na chan him thei tur thu te an hrila mase doctor chuan dan khap halo ni thu soin alo du reng lo chu vele Krebs chuan a chang let ngal a na thona mun chu engma lo mai ni thu le engma ni lo thu chuan Dr. Loomis chu an khum ta chiam mai a museum trong to tak te chu tu man an ngei sak to lo thu le lo tu nei ngai lo thu te chu Krebs chuan a hril na samaya a thu soi chuan a hne deuh nge a hnuwa chuan Dr. Loomis chuan an mission a tel ve chu atum ta ne sin chu in thlakin Surinam ram hnuai mi hring chen na hmun pakhat chu aron lang chulai hmuna chuan nam chi khat lo kho sa in a boruak le a hmun ma te chu a theng thonwam hle a chulai hmuna chuan zora te po kha an lo lang chulai hmuna kho sa duken chu an mission a tel ve torin an lo hmu ani ma dei to in phone kal tlagin Kreb nen chuan an lo in beto ani dan kan chuan zora wang chau chuan tel ve chu arem tinghal a boina ber chu a long hmun hlom taka hnu chhia chu ani a along siamna in sen so po ala rul zo lo wang chuan har sa chu ate deuh hle a masan lo chhun zora chuan ativel thiam ema an misona chuan telve chu arem ti ta ne Kreb chuan a manin tiamna ai sangin a roina man chu pek belatiama a topa chuan dan ken chu an min thei ta ne an huwa bobiwet water chu an hmule a an security tan an hruai ve boka chu tiang bokin midang te po chu an lak bel bok chumin hu chuan dan ken along chuan anin khal chuak ta ne an vakal tum na hi kilometer zan hi somli vel hla om equator hnai vel chu ani a an tum raman thleng trep to tia chuan Dr. Henry Loomis chu DNA sample le an man ruate la khomina boi hle chuti rualin an man ruate dinosaurs omna atanga metar somahla athok thei donem ti a chian ma sabok chuti lai chuan dan ken le zora te chu an lowin bia a dan ken chuan chuti an chuak chu a in chhir thua soile nu no hun masalama an thil ti tu bang tia chulai hmuna kal te chuan thil ra phlak takan ton thu le dama chulai hmunan chhuwa san to lo thu chu asoya zora chu ami mal thil hril chho tranin anupui nen anin kar thu te chu asoya afa te chu anupui bula anom thu chu a hril zora chuan a thil soi chu fiam thunar lo man saka anupui chu hun pe a adin kar chu siam thale tur chuan zora chuan a fui ve na sa hle ma se dan ken chuan anu ne na anin then chu zalen tariawa in hriat thu chu a soi ta dai mai chimlam pan zelin an tumram thlen nan kilometer somsari panga an la kalangai sin chu in thlakin chung ko pakhat hi tuifin red lai taka long hian an loin khal chuak ve meka an pa ber Ruben chuan a fanu no pangjok Isabella chu kavin au Teresa omna lo zota chu vele bot hnuai tang chuan aron lang hlol mai Ruben chuan a fanu chu a bialpa omna lo zot vele a anua Teresa bialpa Javier chu mut khamlo ti hriat tak hian aron meng phel phung mai long ti dina an engkhor thlak ri adu thu chu aron soire ma se Ruben chuan tuipui metar sang hnia thuk chunga an lan mek thu a soya thilfin thlak lo takani thu chu a soi an engkhor pon metar somnga vel chaw thlen phak thu chu a soi ne chu wang chuan Ruben chuan dar kar khata khal hnuwa Javier khalve hun chiani thu chu alo hrila ma se lo mut zoi lak lo wang chuan abialu Teresa chuan apa chu aron thlak chu wang chuan Ruben chu alom vak lo ma se Javier po chu an chung komiang tak tak an ena wang chuan an hra thiam zelani ma se tun tum za chu Teresa pon a hra thiam hlei theilawa New York an thlen vele in thena du thu chu a hril tabur mai chuti anin hnial lai chuan an long hnuaya chuan Ruben chuan thoma hra tatlat maya Wheeler chu a fanu Isabella khaltirin zuk en dik chu atum chuti lai chuan an long hnuai lama nung chalian tak mai chu a hmuta dinosaur chu ron lang ta thut mai an thil hmu chu oi har san ti hle tunang khovela chu tingram sa lo om chu Ruben chuan makati tak zatane chuti lai chuan an longa tuilo lutin long chuat hnuai lama lo mu hil Javier chu deka chuna lo la tang zui radio hmang chuan in bia in afanu nen chuan deka chuan lu thlak ve chuan tuma ma se rei lo te a Javier chua tum lai tak chuan kharam salian tak khan tui chu ron ti perle ta vak maya wa nei thlak takin Javier chu long chunga chuan a in hleu kai ve thei hra mane engma ral thuam le ei turan chu man lo radio chau chu an nei om chhun chu ane chumi hnu chuan zora chu ama chawa lo omin tuipui lom chu lo thlir dau dawa
amit menga tang chuan alungai hle ti chu a hmu thei chuti lai chuan crab chu aron kala military an roi thin professional ani MT na ron zota zara chuan alu chu lo budau ngatin chuti alungai na chan po sipai na tho laya thil tam taka ton wang tele a thian tha tam tak alo chan to wang alo ni anun na ni tin lo ma om thin thu te crab chu a hril na sa hle chumi hnu chuan muturin anin thla fel zui ni atu ka ni chuan dan ken chuan radio kal tlangin a chung te a jin san tak chu alo bena sa hle chuti lai chuan an hmalama kilometer somli panga chawom to thu babi chuan a ron soi mosa soras omna ni tura an rin beran tumraman thlennan darkar thum chawan mamo to thu chu a soi ni chuti lai chuan zora khan a mania chung ko pakhat tuipuya tang khang te kha wa mu a akong kualin an tan hlom thei view don ma se tranpui nge chu an tumani rubin te chung chu an chawin tranpui na po an lo bei sei phato lawa ma se chuti an lampana longaron tol tian mu chuan an pa ber chuan alo veina samai longarin hroilu hnu chuan reuben chuan an thil ton vel te chu soin tuye cheng chi dinosaurs lian takin an longaron bei thu chu a soi chuaka chu vele crab chuan ron pot chat ngalin an mission chu chhun zom zela du thu chu aron soi chuak an ramsa zon chu a hnai to ti chu a soya chulai vela chuan mosasara som ngerin thu chu a soya an mission po chu an puitlin thei nge chu a ring bokane an thil tumte reuben te chung chu hril ve ngalin an hna an tho zo vele him taka an hroi kir le tur thu chu an tiam boka chumi hnu chuan mosasaras chu bayan tumta an bei sayang nge in mosasaras chu aron in lar le a metar som vela hla tang chuan zora chuan aka pop mai ma se chet vereng awang chuan aka fu hlei theilawa anu dewa chuan zora chuan kap le a chuta chuan tiupa chuan athisen sample chu an la theita an doctor hruai Henry chuan chu dinosaurs thisen sample atang chuan ram sachidang an siam thei tur thu chu zora chu a hrila alandan chuan damdoi lo siam chuak poni te reng se man to takani arin om chuti lai chuan reuben te chung ko lo ti boi tu dinosaurs kha aron in lar le a zora te chuan along chu aron bitum ta chat mai chuti lai chuan bobi po lo in ring hle a lo ka hlum nge chu atumani ma se dinosaur chuan aron mom ta dai mai reilo te a momosaras bok kha aron in lan le a longa chuang te chu an tal boi tran ta der chu ane reuben chuan afanu teresa chu radio manga tranpuina ngen tur chuan alovati boka chuti lai chuan an long khal tu berdang ken chuan along chu thliar kar hnai bera din tir chu tha in a hria tui thuk lo laia chuan momosaras chuan aron zui thei ring lo bokane ma se adin tumna lai chu lungshriam tak tak mun ni in long tana riski tak zeta idea nain an long engine la tinung reng chung chuan a thuk lo lai an thlen vele longa tanga zon thlak diak chu an ro man na ane chuti lai chuan teresa chuan radio man lo tuma ma se crab chuan lo dangin midang te chi ai lo torin alo tia tum lo dewin longa tangin atlak pha abialpa javir chuan zui ngalin azuk chan chuak ane chumi hnu chuan along nei tu pa dangken ti lo chu an zuang thaveka zuang chok ho chuan harsa takin thlir kar chu an pan chuti lai chuan teresa chu abialpa javir nen chuan an lo om du na teresa chuan longan om lain mi pakhatin tha tum thu chu a hril zui chuti lai chuan crab kha ron hai chuak ve hlol mai midang te chu a thayang anga thu karam hnoi thlir kar lampan tur chuan an ti a dinosaurs lian tak chuan ron zui zel chuti lai chuan dan kan kha aron lang le hlol mai alo dam chuak alo ni chumi hnu chuan team member ni na chuan an supply te alo khoma dinosaurs pakhat hian aron bei thut ma se tu man an mulo chuti lai chuan reuben te chung kharon lang lein lungpuk pakhat atang chuan an hmalamaram hnoi mun moi tak chuan lo clear na samai zora chuan puak thei thil te chu alo da chuaka an chet vel na lama an mamo nge chu a ring ani atira tangin crab hian he thlir kar ni da dik tak hi alo zep reng mai lo ni a helai mun hi atira kan mu laboratory mun kha lo ni a chulai mun ram hnuaya chuan dinosaur siam chop hybrid species te chu chitam takan lo omane ram sa then khat te chu an hlom thei dona wangin film khur taka chet an ngai thu crab chuan a hril na sa hle an mission pumpui hlut na chu soin million somsari panga don ani thu chu a soi chuaka chumi hnu chuan dinosaur sample dang la tur chuan an cha chuak le ta ne